House Targaryen te chu Westeros rama chung ko thil ti theile upatak ni in an samvar le an mit pol rai mai te chu an ming than pui em bok Valyria atanga lo chor chuak ni in an mani chau hi Valyria atanga dam chuak thei an ni an dragon te awang chuan rampasari lai mai chu an thununin an obbet theya Targaryen te chung ko thon thu chu buaina le thil ti theina ani thu an soi thin ma se chu tianga ni lai chuan an ro rel na chu an lal ber hrisel na atlak niam zel awang chuan atop nai ta heti lai hian House of Dragon te chu an thil ti theina asan hun lai ber ani Dragon som puitling to rin om tak le chak tak nein tu man an ne theilo ani an lal chuan muan na nen kum som rukvel lai mai ro arela ma se van duina in afapa te pahni chu ron nangin ama thlak tu ma anei ta lo ani kumza pakhata chuan lal chuan council te chu ko khomin ama thlak tu tur thlan atum lal sang khat chuang omin an zinga som pali te chu lal ni theina din hmuna dingin pahni chau chu tling tok tura rin an ni thung pakhat chu princess renas ni in lalber unaw nu upaber fanu ani a pakhat jok chu prince viserys ni in lalber unaw pa upaber fapa ani ram pasari te chuan lal fapa chuan lal thuthleng chu achan an ring vek lal fanu ero mei chechak lo ta ka nga in lal thuthleng chu a phu lo ni in an hria lal berin ro rel a ko chan chu in do a chua lo nan ani a chan chu House of Dragon chu ama chawin ati che thei ani a hnuah chuan lal fapa chuan dal ram chu a ro chun ta nupui te nein lal fanu thil ti thei tak a nei bok dragon te po thunun thein an lal ram ta na sipai ni chu adu ani an lal nu anga in lama om top le lal ram ro chun tur fa nei ringot chu adu velo ani anu chuan na satakin thu hril ve ma se lal fanu chuan atum chu tha ala ti tho lal chuan politics chungchang te soin ram then khate chuan lamtang tur thil ti thei tak an hui khom mek thu te soin trg ti mingpu te po anin vu hial lal te chuan ro man na an siam wat lo chuan ram ta na boina thlen tu ani mai an lau hle chuti lai chuan lal nu chuan fa anei don mek lal ber po chuan thil tanga ngai tu theilo a fa ron piang tur chu mi pa ani nge ya be sei hle lal fanu po chuan apa te awat lo in ani chuan thi lo pe in an chung ko in ro chun thil ani lal ber chu alal nu naw nei dona wang chuan aril ru a buai hle alal thutlenga chuan a hnunga ti hliam pha grandmaster chuan a hliam chu en kola har thu le apun lo nan thir lenga de angai ti a hril lal chuan a taksa ngai to lovin lal nu bula akal lal nu chuan nawa nei dona wang chuan a chaw hle anom jok nan ti in tuya alo in chia fa alo chet to awangin tun tum chu a fim khur hle lal nu chuan nawa chet le chuan lalpa chu ama dem lo turin angen ma se lalpa chuan fapa angiat vetlat boxi lalpa chuan unaw pa damon ti mingpu chu nein commander lo ni bok ami zia chu rova le sual mel tak ani damona na ber chu anlal ram chu boina laka ven him ani ruang tam tak chu tlang ang maya in cher chuanin thisen po chu tui ang main aluang ani chu thu chuan lal beng thlengin chu lalin alo hriat chuan in mu khom na an nei zui ma se damon chu azam ho lo athil ti chu an ram thatna tura angai mia lal te chuan soi selin damon ero atang na hle lal ber chuan alo khap ve vat bok nirei tak le ha thlak tak a zo nu chuan damon chu meiche pakhat nen hunan mangdun atu ka chuan lal ber chuan night tan tournament abuat sai lal nu chuan nawa ve mek thu soin chu tournament chuan an chung ko tan van nei na thlen nge ya be se tournament chu hlom nia then ni in night chu sakora tang anin hol thla adang le chu damon chuan adu du chu in be turin a thlang thei bok reilo te a damon chuan night pakhat chu sakora tang chuan a hol thla chuti lai chuan chialo pakhat chu ron kalin lal ber chu man mo taka lal ina le turin aron thril lal nu chuan naw lo ve mekin naw te din mun chu a thalo hle naw chhar tu te chuan lal nu le naw te chu chan him dan an ngai tua lal nu chuan na atuar na sa hle ma se naw te chu ala piang theilo grandmaster chuan lalpa hnena chuan pakhat chau a chan him thei thu le du thlang turin ati lalpa chuan naute chan him chu adu ta jok lalnu chuan chu a hre hau lo apa sal chu a vuan reng lalnu chu an vuan betta grandmaster po naute chan tur chuan a in buat sai lalnu chuan na ati hle thisen tam tak lovin adam chu a in ring lo pon lama ero mi puita chuan engma hrelovin in beina omje nei lo tak chu an lo thlir a top lama chuan damon chuan night pakhat chu bein a chan thajok alo ni
mase achapo awang le atum pui angai nep awang chuan beisei lo tak maiin achak talo nai chuan achaka wang chuan lalfanu chu lom manadil lal ina ero lalnu chuan athisen chan na sat awangin athopo alo top to chia lo ta chuan lalber chu fapa anei thu an thril mase lalber chuan anupuya chana wang chuan aril ru ana hle thung lalnu vuina chu nei zui ani lalfanu chuan a unau pa channan anu chu apa ina hlanti a hriat chuan a ho hle ti chuan a dragon chu lalnu ruang hal turin thu ape chu minu chuan lalta chuan lalber chu ama thlak tu tur thlang turin an ti atam zok chuan damon an du lo thu an soingal ani ang minun rong chuan lallukhum chu a phu lo ti an soibok then khat chuan lalfanu chu an lo be sei ve bok damon chuan a lo ngai tharu lalber chuan anupuya chana wang chuan chu tiang thil chu alangai tu du lo damon chu a unau pa ani awangin a thlawanga ho bok zana chuan lalzinga pakhat chuan a fanu chu lalber thlem turin ati lalnu a om tak lowa chuan lalber chu va ompui turin ati lady alison chuan apa thu zom chuan lalber pintana avalut lelama damon po chuan no chi zorna a hun mangin nuama tolvel chu thu lalberin a hriat chuan thinrim takin damon chu iron throne ma a chuan in soifia turin a ko anupuya boral chawa engwanga hetianga om hinge ti in a zot damon chuan a unau pa ni si in khuwa veng him tura ada chu alom lo thu alo soive bok lalber chu auto te ang misualin an hualvel si ti chuan damon chu an omna a let le turin ati lalber chuan anupuya chana wang chuan a fanu thil ti theizia te chu alo hre chang to lo lalber chuan a fanu chu lom thu hrilin a dragon te awang chawa an ram chu ven himani thu te a hril rei tak anin kom nu chuan a fanu chu lalnu ni tura a en kol tur thu a hril ti chuan rolo tu ani na tur ceremony chu an buat sai lalte chuan lalber le lalfanu chu chibayan bu khlom lelama free cities te chuan buaina lo chok chuakin crash drahar chu an hruai tu ani ruang tam tak te chu omin chak ai ten an e lalte chuan politics lama an ril ru an la pe hle lalveng him tu chu athi awangin thlak tu an momo bok chuti lai chuan lord koras valerian chu ron lutin in dona a chuat hu le an long te chu na sataka draharana ti siat thu aron soi lalber chuan boina chin feldan tura zon watangai damonan ramven him na chel lai chuan drahar chuan chuti engin a be ngam ngai lo mase damona mingan thriat chuan lal then khatte chu an lom lo lalfanu chuan lalpa chu dragon khaltu te tira boina ching fel turin ati mase lalber chuan chu tianga thui kal chu adu lo lalfanu chu nai thar thlang turin atir nai te chuan an ni na le an hming te an soi mase lalfanu chuan nai pakhat christian kol chau chu adu a chan chu ama chau chuan in sual tak tak a thiam wangani auto chuan miza om chung ko ami chu anin zomna a that zel nan thlang turin ati mase lalfanu chuan lalber veng him turin adu bera thlan thei thu a hril lelama lady alison po chu lalber thlem turin alo lang le lalber chuan alison chu a fanu be turin ati anu boral nuwa chuan a fanu chuan a biak ngai lo thu hrilin an pa fa in kar siam tha turin angen alison po chuan lalfanu chu awa mu an pahnih chuan in rualin alison po chuan anu a chan to awang le apa du dana anun thin awang chuan lalfanu om dan chu a hriat thiam pui hle an pahnih chuan tong train mal somna an dil lalfanu chu a mituya tla hial a thian nu in a fuina awang chuan a lom hle atu ka chuan lalber chuan lot korli le anupui chu alo thla pon lama tang chuan lalram ti chetum tam tak anom thu le lalnu aborala a fanu chu rolo tu turani thu te in do thiam tak damona chu no chu ani thu te an soi pon lama ti chetum tu an tama wang chuan lalber chu nupui na ya lalram ti chakle turin ati mase lalber chuan nupui thar nei chu ala in pe ilo a chan chu anupuya chana wanga aril runa chu ala re tlat lo ani zana chuan lalber le a fanu chuan zanria an ei dun anin kar borok chu arit hle lalpa chuan anupui chu apmangai thu le athi awang chuan aril ru anat zia a hril mase lalfanu chuan voina nai thatak a thlan chhuah thu a hril lalpa chuan ala no pan em awangin politics lama la in nam noiri lo turin alo ti ve bok zana chuan lalber chu chol hadam turin apin dana a om grandmaster chuan akuta hliam chu a en kol sak iron throne in a zaina ani avun thi te chu lunga eitir lalber chuan lot korasa chu in nei buat sai turin ati mase alo du lo a chan chu lady lena chu lalber nupui ni tur chuan ala no panglutuk ani grandmaster chuan lalber chuan tu po nei se lalthi sen kai an ni don tho tho alo ti ve atuk zinga chuan lalber chuan anupui hual chu len puin dragon te chungchang chu a hril
Lady Lena chu lanau pang hle ma se lalberta na fapai tur chuan a intiam lalfanu chuan chu alo hria ma se engma a soisel ngam lo Lena nu chuan lalfanu hnena chuan lalberin Lena anei lo ani chuan midang ala nei don tho ti in a hril ti chuan lalfapa an nei thuayanga rolo tu ani na din mun chu ader thong vat don ani lelama lalber chuan Alison chu in nei chungchang velin ati buaije alo hril Alison chuan to ya pe ti chuan auto lo lutin zana damon chuan dragon tui a ruk thu aron hril thu nu chi in anin nei na a asom thu le anupui a raya wang chuan dragon tui chu amamo thu alo ziak council member ta chu an lung oi lo hle damon chuan lalber chu a muniam hle a an ngai lalpa chuan damon chu ro rel na dik petura kal chu atum mase auto chuan lalpa ai o adu a chu ma chuan auto chuan a fanu chu lalber thlem thluturin a cha Auto chuan lalram sipai thaber berte a hruai damonaram chung Dragonstone chu an wathleng an omna hmun chu chhum hian alo bo chuk mai auto chuan an ram le a sipai te chu pele turin damon chu ati a dragon tuilak po chu pekir turin ati bok damon chu athin rim hle an thil dil te chu pek le tum lovin a chem chu a phorta jok damon te chu an trana thajok hle a chan chu dragon puitling to in a ven tlat wangani Auto chu damon che dana wang chuan at hin rim hle an din hun chin fel dana ngai tu mek lai chuan lalfanu chu a dragon chunga chuangin aron lang a pate an omje nei lova thisen a chuana te chu ti to patum damon chu ro chun tu ani lowa wang chuan thin rim hle ma se a u nau pa fanu chu atina thei big lo damon chuan dragon tui a ruka wang chuan poiti in a fa lo piang tur tan ati thu a hril Marcel fanu chuan do ta soiti a hria engtinemo apate chu dragon tui pele turin apmin lalfanu chu anram lama alet le damona nupui alung oi lo hle a chan chu anin nei tura puan hnuwa araya ni ti do ta soya wang chuan nuizat bur ani pha wang ani anram lama lalberpo in nei chungchang wangin abuai hle lena chu kumsom pani chawani wang ani Mase council ta chuan nei tura norin a chan chu lena pa chu anram ne vi ho tu le anrama hausaber ani wangani anin nei chuan anramin a thatpui baka lamtang tam tak an nei pha don bok ani tichuan lalfanu chu ron kalin phalna tel lova anrama chu asana wang chuan ngai damaron dil lalber chuan a fanu chu athil ti thut thut awang chuan alo lom lo hle a chan chu achunga engpo thlengse ama thlak tu tur midang an om lo wangani lalfanu chuan dragon tui chu him taka alak le thule a hun taka a thlena wangin thataka boina achin fel thu a hril apa chu lalram ti chakle nan nupui nei turin a hril a chan chu ama le anu chuan lalbertana lalthisen chom nun zel poimozia an hriat wangani atu ka chuan lalber chuan thut khom kovin nupui nei arem ti thu apuang anupui tur chu Lady Alison ani thu apuang bok heni chu lalberin a fanu lena anei don lo awang chuan at hin rim hle mase lalber chu anial ngam lo ti chuan damon hnena hril turin akal auto chu alo van nei pha ve thung heni te chung kwa chuan hun rei tak ne vilam an lo enkol to thin Mase free city te beina antok na sa hle lalpa chu nevi te pui turin ngen ma se ani chuan alo du lo chu tiang ani ta ka chuan damon chu helna chok chuak tur le a chan vo chu anei theina na pui a in huam thu a hril damon chuan a dragon chu tirin free city te chu a beile Targaryen sipai te po a chan chuak malin chu hlau takin pu ka abiru lal chuan chu hrema se a ngai sak du lo damon chu phalna la lova che chuak ani awang chuan lalber chuan a ruai the chau chu a ngai sak lalfanu ero Alison ni le apa te in nei na chu alo trom pui lem lo hle Alison po chu arai to nge a somna awang chuan lalfanu po chuan phur lo tak chung chuan party na a chuan a zui mi puite chuan lalfanu chu an lo lom hle a pian chamlom na ni in chuta chuan chung ko ro pui tak tak po an tel nual lalfanu then khat te chuan lalfanu pate an in dona cho chua vela wang chuan an dem thuan lo soi maselal nu chuan lalfanu thiam lo ani thu a lo soi ve bok Pona borok thiang hlim dong tura a chuan lai chuan night pakhat awa mu chupa chuan an rama ho saber ani na te chu alo chuan pui hle lalfanu chuan anei ani chuan dragon omna tur pek ani tur thu a hril lalfanu chuan aning hle
ti chuan apa hne na chuan he party na a atel ve chhana zot lalber chuan afanu chu pasal nei tur le mi hausa te ne na inzom na siam turin alo ti lalfanu chuan thinrim takin song mila ho so chapo tak le atan an tlin zo lo thu alo hril chuta lal sapel turon langin sazukwar an hmu thu aron hril chu chulal fapata na thilpek tur ani lalfanu chu lung oilovin asakor la in atlan suak reitak hnuwa night christian a chuan aron pha lalfanu chu in beng dai turin ati lalfanu chuan apa in aro puina bel chanan mai maya mi hausa fapa te pasala nei tura ati awangin athin rim thu a hril christian a chuan a thei ang to ka hnemin adin hmun thleng thei tura apui awang chuan lom thu a hril lalber po asapel tu te nen sajuk pel turin an chuak ve bok sazuwar chu dragon dota thilwang berni in lalber chuan aman thei ani chuan an lalram chuan van nei na satak an dongdon ani roi thena a lalber avalet chuan lalfanu nei tumtu chuan lalfanu chu alo kom le mek Charles chuan lalber chu rangkachak feipe in lalfanu neya an chung ko in zom tira du thu a hril mase a chapo em awang chuan lal chuan a ning hle auto chu in nei akal pui dan tura zot lalpa chuan afanu chu a hmangai em awangin ami padu lo chu nei lui tira du lo auto chuan rolo tu ani na chu alak sak chuan tu man an nei du lo tur thu a hril Marcel chuan lalfapa chu alanau pana wang chuan afanu khum zo tura alangai lo pakhat chuan henia fapa chu lalfanu nei tir turin lalber chu aron ti a chan chu lalber chuan henry fanu anei du to lo wangani chu mizan chuan lalfanu le christian ate chu ram hnuaya an om thom mak tak tak hria in engthil ti hriat lo hian aron be Mase van nei thlak takin lalfanu chu alo in veng man lelama lalber po chuan zu lo inin mai albula adin chuan anupui thi na chante chu asoi a in thiam lo awanga lalfanu chu rolo tua ada thu te alo hril Alison po arai to a lalpa chuan mipa ani le nge ye beise atu ka chuan sapel tu te chuan sajuk lian tak an ron man lalberin atha theinan an ron thlungbet ti chuan ama nge chuan ati hlumta chuti lai chuan lalfanu po chuan sajuk war chu alo mu mase ti nat ero adu lo zana chuan auto chuan Alison chu lalber mina lalfanu chanvo chu hli saktura ti turin alo ti auto chuan lalfanu in aro luatuni na achana ni chuan lalram chu abuai mai ring prince ego chu lal thu thleng luatu tur dikta ka angai Alison chu lal hne na lalfanu pasal nei chungchang soipui turin akal mase damon le heni te hne na tanga tanpui dil na le kha chu awahmu mase lalber chu na ngai sak du lo achan chu an pani chuan malin laka in do an wa cho chu awang ani Mase Alison chuan pui turin alo ti ve thung achan chu malin chuan an lalram chu aron lak mai a hlovang ani atu ka chuan tanpui tu tur sipai chu atir lalfanu ero in nei na awang chuan ala thin rim hle a ngai dan chuan apata na ham thatna thlen tu leka a in ngai ani tuna phe chuan Alison chuan fa anei don le ngala apa chuan aduat viau to lalpa chuan apmangai zia hrilin adu ber chu apasal thlang tur le an thato kani phot chuan apom tur thu a hril lelama ero sipai te chu an lo chaw to in ei turan tla cham hle lalpa chuan puitu tur sipai tir ma se kar khat laia o boxi damon le dragon puina po chu omzia om ta lo hle damona le kha lo thlengin a chiar chuan a thin rim hle lekha keng tu chu a soi sangal lekha a chuan lalber chuan damon chu a chak lo hlavin sipai a tir bel thu a lo in ziak damon chu ama in malin muturin akal malin chuan a in pe ti hriat nan flek var alo keng damon chuan a chemala mase mel mate po chu an in ral ring hle muntina thalka pan da bok rin lok ang chi in damon chuan a mel ma lo pan tu chu alo that ti chuan chakta ka tlanin malin tha chu atum malin chuan a ho te chu dang turin atir mase an dang theilo an tam em awang chuan thal chuan an ka futa thitura anin ngai mek lai chuan henia sipai te le dragon ten an ron chan dragon chuan a thlona apianga mei alphu chuakin malina pu ka bi ru po chu damon chuan a that kumtam tak chung in do na chu atop ta lalpa po chuan lalfanu chu khovel fanga adu thlang tur chuan phalna ape mase apasal tura ron interview ta chu an no panlutuk lo le an upalutuk hlom a mitlung renga mulo ti chuan be sei aya ma in an rama alet le an hona a chuan dragon thlok an mu lalfanu chu abuai tep lelama lalpa po chuan alal lukhum chu alo khuma mitam tak alo ko khom damon chuan dragon alo khal ho hi alo ni veng tu te po anin ral ring hle damon chuan malina a hne ta ka wangin lalni na alo in pe ve top
mase damon chuan alal lukhum chu hlanin aram te po chu lalpa chu apevek auto le damon chu anin meltareng achan chu anin ngei hlol lo ani lalpa chu a unau pa arin omawang chuan alom hle ruaya buat seisak mase a fanua mu chuan alom lo hle achan chu apasal zonna turatan a in seng so na sa hle a mase beisi aya aron let le mawang ani lalfanu chuan adin munawang chawa an nei du zia chu a hre chiang hle alison po chuan lo hre thiamin lalnu ani nuwa thian tlem te chau anei pha ani lalfanu chuan apate chu awat lo le damon po ahma ai fe chuan alo zai damin alo fel to hle lalfanu po chu alom viau apatia chuan anupui chu hmangai hle in adu lo chuan fa anei luitir ton lo tur thu a hril lalfanu chu anu thina a apa chu aladem hle anu chu naw nei tu ang chawa a om thu te a soi ve lalpa te le council te po an lo thu khom malin a thi ta ka chuan misual dang an lo chua le mai an hlau chu tianga om tur chuan heni chu an ring hlel taber a chan chu ama chu tuipui op mek tu ani baka lalber chuan a fanu anei sak lo wang ani bok heni chuan ramdang nena inzom na anei ani chuan alal ramtan a hlau om theidon ani lalfanu chuan lo hria in aril ru a ha hle chu mi zan chuan a room lama chol hadam tura a kal lai chuan kong ruk in ziana le kha chu adong mase chu chu damanan aril ru ha chok nan ati mai mai hi alo ni ti chuan in thlakin mi puizinga chuan an kal ru konga chuan lemchan an lo entir an lemchana chuan lalpa le a fanu chan chin alo ni fanu tam tak anei ta ka chuan lalfanu ta na lal thu thleng lua chu a har sat pha don ani lalfanu po chuan chu thila mu chuan hre oma tiril ru hle khovel chuan meichia a in mipa ada sang zoka meichia a in an talen an da poimo bok lalfanu chuan mi pano pangchim om tak ni ila ati ti chuan kut do ne na tangin thila ruk sak vengtu te chuan zuin lalfanu ti an hriat chuan warning pe in an chua alison po chu lalpa bula lo omin ati tur alo ti mek bok atan chuan lal thla nei le lal thisen chomzel chu atna ani no pang trabri te chuan an ti chau thei hial lalfanu te po chu no pang kalna chi lawa chuan an kal an omna chu athim hle damon chuan a fop thut lalfanu po chu avoi khat ton na ani bok nen damon chu akuang het hle mase lalfanu chu thla in atlan san dai lalfanu chu thinrim takin lal ina alet le chuta christian chu avamu ani chuan adam lawa alo ngai mase lalfanu chuan ruma akal nan ti chuan anin fop zui bok christian chuan dan tum ma se chutia lalfanu in a om pho te a phelta ka chuan a in dang zo ta big lo ti chuan zan hlim om takan mangdun lelama chuan no pang pakhat hian auto chu thilpoi mo tak alo hril atuk zinga damona har chhuat chuan nula chelo tak nen hunan mangdun ti a hre chuak auto po chuan lalber chu mithen khaten lalfanu le damon chu no chi zorna a an hmu thu alo hril engemo an ti thu te a hril bok chu chuan lalchung ko ming thatna ati chia lalpa ina hriat chuan a thinrim hle auto chuan atunu in lal thuthleng chu lua se ati awanga dot soya apu mase auto chuan thu hretu anei thu a hril lalpa chuan chuak turati in ngai tua chiana du lalnu in chung thu te a hriat chuan mak ati hle lelama lalfanu chu ruma alo om zanlama christian ne na hunan man nu chuan alison chu rang taka a hmu du thu a hril alison chuan enge thil thleng ti ina zot mase lalfanu chuan apate nen no chi zorna a kalin zu anin thu le engma thil poya thlen lo thu a hril alison chuan lalbera thinrim zia thu a hril ama a hruai chu awang chuan a thiam lo ti a soibok vengtu te chuan damon chu lal thuthleng ma a chuan an ron hruai lalpa chuan a unau pa chu a fanu chunga a thil ti awang chuan an chia alo damon chuan ngai dam dil lovin lalfanu chu nei adil lalpa chuan a fanu chu lal thuthlenga du wang chawa nei du ani thu a hril ti chuan a hnot chuak le alison chuan a pasal chu lalfanu tu soite chu hrilin damon chuan ama ti thinrim nan dot a soi mai mai ani ati ti chuan an pania in beturin ati lalpa chuan a fanu chu kovin anin beta lalpa chuan thudik chu engpo ni se poyati lo mase lalfanu chuan henia fapa chu anei ngei turani lalfanu chu thinrim hle in mipa chu ni se hetiang thil hi achunga a thleng lo tur ati in nei chu rem ti in thil phut ero anei chu chu auto pai thlak ani a chan chu ani chuan prince ego chuan lal thu thleng lua se ati wang le thu loi lo the dar tu ani wang ani ti chuan lalpa chuan auto chu ani na atanga pai thlata alison po chu lalnu ni thei tura fui tu ani ti a hrebok lalpa chuan alu pelpin chu alak sak chumit lai chuan grand scholar hian lalfanu chu in tura pe lalpa in thil thalawa thlen lo na tura ta na ti ani damon chu no chu ani ta ka chuan anupui omna alet le
anin murul rul chuan anin mangai na chu adai damon po chuan nupui dang nei adu anupui chuan ati dan pa ngain sapel turin a chuak diklo om nia a hriat awang chuan a chem la katum mase damon chu alo che rang jok tlat a pasal chuan a sakora tang chuan a pai thla mase phuba ilangam chuang lawang ati damon chuan lungala lelama chuan auto po chuan ram chua sanatum alison chu atrap apa chu kalbo turin adu lo hle mase apa thu soi oi lovin lalfanu chu atan tlat auto chuan afanu chu lalfanu hnai lo turin ati ve bok lalfanu chuan lal thu thleng a lu ani chuan helna chuakin prince ego chu tha ani tur thu a hril ti chuan trap chungin anin thla alison chuan mi pakhat piang sual awahmu atong du hle bok ti chuan auto hno chua ani zana lalfanu in tura don thu te chu a hril thil thleng pal nge lalfanu hirin ngamani lo zawk chupa chuan alison lamtang angala natum mase alison chu a haulo thutlem te manga bum mai thei ani lo lalpa po chuan afanu chu henia ina hruain in nei chungchang soipui henia chuan afanu le nai chu alo boi somtir auto hno chu ani chu henia po alom hle damona nupui chu asapel na a thia mu ani ti a hril damona nupui chu athal ka thiam ziale asakor chuan thiam zia chu an hrevek mase chu tia makta ka athi chu soifia haran ti hle mase chu thu chu da tha in lalberin in nei chungchang soi tura alo kalawang chuan anni lalram chaktak pani in zom dan tur chu an ngai tua henia chuan afapa chu princess nei tur chuan alo phal hle mase thil phut alo nei chu chulal fanu chu atop thlenga lal thu thleng ro chun tu ni se adu chu thlak thei ani tur ani lo an fa te chuan apa ming chu an chom tur ani ati bok mase lalpa chu alom lo hle a chan chu chutia afanu pasal ming an chom ani chuan tigerin ho lalram chu atop mai don ani ti chuan an fa te chuan an pa ming chom chu arem ti lo luika ma chuan lalfanu le apasal turte chu in komin an lalram tan in nei chu reman ti ve ve ama ero chu an du ti theile an nuna in rol boilo turin anin ti bok henia le anupui chu in nei chungchang vela chuan an rilru a ha hle lalber chuan lalfanu chu lal thu thlenga thutir theitu azong henia nupui chuan lal thu thleng in chu wanga buaina a chhuwa mai a hlau mase an fapa chuan mi pa angai na ti reng an threlo Christiana le lalfanu te po longa omin Christiana chuan a hmangai zia a hril lal thu thleng wang nilova adu thu a soi mase lalfanu chuan lal thu thleng wanga ama nei du an tam chu aning hle mase a chung te chu a phat san thei si lo Christiana chu a pasal nei tur nen an du ti thei tura anin rem to thu te a hril mase Christiana chuan ama hmangai tu ringot ni chu adu lo thinrim taka anin hnial nuwa a kalsan ti chuan kalcho kho chu lo let le in alison chuan Christiana chu a ko alison chuan lalfanu le apate te om dan te chu soin Christiana ne na inzom na an nei te po a soi Christiana po chu in puangin lalfanu nen anin karte chu a soi lalchung ko a phat sana wang chuan Christiana chuan hremna atan ti hlum mai turin ati mase alison chuan a kala phalsak lalpa po chu enkol mek lo ni in adam chunga thil ro pui takti anei lo awang chuan kumza hnuwa engtin nge ka chanchin an ji ang ti te in angai tua a hnuwa chuan in mu khom na huai hotin million tak an ron tel local te chuan lalpa le lalfanu te chu lompuina an hlan ti chuan apoimo ber henia te chung kwa po an ron lang lalfapa chuan abialpa aron hruai bok damon po som lovin aron lang ve lalpa chuan an om kim vekta a ngain thu soyatum maselal nu lo lu da wang chuan atop le lalfanu chu aril ru abuai to hle lalpa chuan ni rei lote a ruai ro pui tak le tournament bot sai ani anga lalfanu pasal nei na in azuyang ati bok an chung ko pani te in zom na chuan dragon lalram chu ati chak don ani ti chuan in nei tur te chu ceremony tannan an lam dun an pani chuan in du mel hle ma se mangai dang an nei ve ve midang te po chuan an lam chu an ron zom ve bok damona unau pa ni mai tur chuan damona chu anupui thatu ni ring hlelin an pania fa an nei lo wang chuan an ram te chu damona chuan aro chun vek ma se fiana an nei lo wang chuan boina asiam ngam tabik lo lenor chu abial pa bula avading an pani chuan Christiana chuan lalfanu chu a hmangai ni in an hria a chan chu englai po in lalfanu a chuan amita fuk rengwang ani lenorabial pa chuan Christiana hena chuan an hmangai te chu an ven hima thuruk an von renga ngai thu a hril damona chuan lalfanu chu lenor te ang mi pa chu nei lo turin ati mase lalfanu chuan nangman min nei don ani lo chuan ron in rol boi su alo ti mak an pani chuan lal chuan alo hmureng ti chuan mi puijinga boina chuak thutin Christiana chuan lenorabial pa chu alo soisa lenora chuan a hmangai chu tia soisa ka ni chu aril ru an hle Christiana chu in
thiam lo hle in pon lama chuan in ti hlumatum mashe lalnu chuan alo mu le lama lalfanu te pawh chuan in nei thu tiam an lo cham mek chu ti lai tak chuan lalber chu thi in aluak ta thut leya chuan a thu sop ngal hun te kal dorin lalfanu chuan fapa a hring ve ta lalnu in alo hriat chuan lalfanu chu a ko ngal lenor pon anupui chu a troi om ve bok an kal chung chuan lalfanu chu a chaw hle lalpa chuan atupa chu pomin nai thatak ala niang ati lalnu pawh chuan lenora bengbula chuan ama angtak fapa chu engtik nia emo ala neyang ti in a hril naute chu lenora fa alo ni lo ti chuan lalfanu chu dragon omna a hruain pakhat thlang tur ati ani tigerian ta chuan dragon chu an train anga an thunun thei hnuah chau khovel op tuwa ngai an ni prince aman chu anauta chuan vokte sen no pe in an lo deu vel aman chu azak hle dragon mei al tho chuak a hmu ta chuan a hlau engtin nge a train ve theyang aman chuan trap chungin an ti du da dan te chu anu a hril lalnu chuan a pasal hmu in a fapa chu lalfapa dang ten an ti dan te chu awa hril alison chuan lalfanu in mi patam tak amut puya wangin fapala klak lo tak tak anei ani ati bok lalpa chuan enga te vak alo ngai lem lo ti chuan lalnu chuan hun rei tak lalfanu veng him tu christian chu a ko ama veng turin ati ti chuan a fapa upa ber ego mu turin akal ti chuan a fapa chu hun khoral mai lo tur le lalfanu in lalthu thlenga changani chuan an chung kotan chuan thilpoi takani tur thu a hril damon po chu lena nena in nein thil dang vak nei lo ma se dragon puitling tam tak an nei thung chu an thil ti thei zialan tir tu ani chu wang chuan lal tam tak chuan an chung kwa nena in zom na nei chu an du lelamin dragon an neya lelamin rangkachak damon chuan tha ati hle ma se lena chuan alo du ve hau lo thung an kholama hole mai ta chu adu nunpa ngai taka nun du in thil ti theina in chu na hmuna om chu adu lo atu ka chuan lalfapa te chu training na tual zola an lo om an mani zirtir tu turin christian a om bok an pani chuan lalnu fapa te ni in ego le aman an ni commander mason chu prince charlie zirtir tu ani bok ani hilal fanu fapa ani christian a chuan mason le lalfanu te fa ani ti hria in ego le charlie chu in be turin ati anin len hlei bok nen ego chuan a hne tavat mason chu christian a chuan alo ti thinrim ve bok nen in sualna a chuan atel ve ngal lalfanu in alo hriat chuan mason muturin akal lalpa chuan mason a chu christian a chu khatianga beilo turin ati charlie chu mason le lalfanu te fa ani ti an hriat chuan no chu an ni tur thu a soi chu thu a hriat chuan lalfanu chu alungai hle lenor po rui takin alo let kum engemaw zat chu zu inin lepchia takin anung vel bok lenor chuan tuipui chu pirate ten an beiti soin in dona chuan vatel ve adu marshal fanu chuan alo rem ti hau lo a chan chu in dona akalani chuan mipui ta chuan an pahni chuan anin hau buaya ni ti an thret hiam don ani ti chuan athu nei na mang chuan lenor chu chuak lo turin ati damon le anupui ta chu lal in hlata omma se thu chu an lo hre ve vat lena chuan damon chu an ram lamalet le turin alo ti ve bok atuk jinga chuan council ta chuan tuipui bei chung chang an soi ho lal fanu po chuan lal nu hnai dan kong angai tua a chan chu ahma angkhan anin po to lo ani lal nu ero chuan alo du lem lo a chan chu lal fanu chu mi patam takin an thunun ti a hriat wang ani lalpa alo let chuan lal ina cheng ve mi pakhat chuan ban na aron the lut a chan chu a fapa in night christian chu a khoi wang ani an minga chiat pha ba ka mi puite chuan mason le lal fanu te in kar chu an soina sat thu a hril mason ta chung chuan lal ram chua san an du lalpa chuan remati lo ma se chu pa chuan bana tum lui tlat tho lal nu chuan piang sual pa chu arukin alo kom enge mate soi du nin chu pa chu kortir bang ta fapa kha alo ni mason le kortir te chuan khuwa an chua san ta ka wangin thunei na te chu piang sual pa chuan anei ta vek ti chuan lam tang rin om tak nei adu tanina wakalin misual thi mai tur te chu an rin om zia ti lang turin an lei tan sak anin huamem ti azot damona nu pui po chuan naw alo vei mek nei a har sata wangin ti dan dang dewa nei ti rangai don ani damon chuan anu pui nge naute chan hima du jok ti chu a thlanangai lena chuan adam chuak don lo ti in hria in ama a in hlan ti chuan ro pui taka a thi theinan a dragon chu mein a in haltir mason chuan lalraman chua san ma chuan lalfanu le charlie ta chu amang tha charlie chuan sona ni thu thuleng wak ta chu a hria ma se anu chuan aron hnem ma se lalfanu chu a hre chiang bertu ani atu ka chuan lalfanu chu a pasal ruala chua ve atum lalfanu chuan a pasal chu a mei chu hruai ve chu a phalsak lalfapa piang suala chuan apa le a unau pa te that turin mi suala tir halhlum ni in an mani beitu chu an chung te jinga mi ani ti an hrelo
ti chuan lal nu hne na chuan thu te chu hrilin courtier chu athi ani chuan apa te chu lal ina an let thei tur thu awa hril Alison chuan chu piang sual pa chu anun ronjia a hriat chuan mak ati hle atuka chuan tuipui kama chuan lena thla turin mitam takan pungkhom damon chau chuan chumi zana thil thleng chu a hria lena chu thi in afa pahnih te chu a kalsan ti chuan a ruang chu vui ni in akuang chu tuya chol hadam tura pai thlak ani lalfanu chuan lena ifa te chu alo hne lalfanu chuan Charlie le chung no pang te chu in hnai turin adu a chan chu chuan lal thu thlenga chan na tura apui theitlat ani Charlie chuan du thlan tur nei lovin lena fa te kut chu chelin a om pui kil khata chuan ego le aman te po chuan chu meiche no pang chu an lo lai nat hle night Christian a po chuan lalnu chu piang suala laka film khur tur chuan a hril ti chuan ni chu ron thimin lenor po chu tuipui kama chuan alo om a u nau nu thina awang chuan alo ngui hle lelama lalpa po chuan damon chu an rama let le tur chuan alo ti ve bok an pani chuan in muthiam lo ma se u na wan la ni tho ma se damon chuan du lovin hei hi ka ina ni to ti ina chang zana chuan henia le anu pui chu meibula chuan an loin kom ti luina a lal thu thleng lak te chu angai tua anu pui chu lal thu thleng lo theidin huna ading thina meichi ani awangin lal ni na chu tu na lal pa hi pek alo ni henia chuan hei hi hrethiam theilovin engtiknia emo chuan a thla te hi din hun sang bera an la omaring anu pui chuan beidon san mai turin alo ti lelama lalfanu po apate nen chuan tuipui kama an lo om lalfanu chuan apasal nena anin kar a that lo thu le fa te po nei ve du ma se apasal chuan meiche laka rilru anei thei tlat lo ani chu wang chuan Mason chu lo langin fa an nei pha ma se Mason ale apate chu kangmaya an boral ve ve to boxi an thina chu auto le lalnu ten an lo hlok pui hle lalfanu chuan lalnu chu apa nei let tura mi a that du mai chu nun rong ati hle ti chuan damon ne na anin mangai na tlon tling talo te chu a soi chuak a hma kha chuan no pang mai ni in tuna chuan meiche pui tling ani ve to damon chuan in zom na a siam pui aman chuan chu alo mu vek dragon khal chu engtiang taka nuam nge ti te chu a hrechak ti chuan thliar kara chuan dragon chu awapan ma se awati thinrim tep jok ti chuan dragon chunga chuan lon thei hramin a khal ve theita aman chu voi enge moza chutla tep tepin ama ang no pang taktan chuan dragon taksalian tak thunun chu a harsa hle ti chuan rei tak chuan tumin dragon po chuan a phur kwal vel lena fanu te pani chuan anu dragon chu aman chuan a ru chuak ti an hria amana ron let chuan an pani chuan lo hawin dragon chu ran angleka adu duwa a khal mai mai thei ani lo zia an lo hril ti chuan in hnial na chu in sual na a achangta Charlie chuan lal fanu te chu vengin aman chuan lal fanu son mai mai ani awang chuan a hmusit hle Charlie chuan in sum zo lovin amita chuan chemte ina vit ti chuan gat le midangte an ron thlen meu chuan aman chu alo chau to hle amita chuan hliam na satak nein mun som laya thui angai pha scholar chuan a hliam chu ti dam thei ma se amita chiat thu a hril lalnu chuan a fapa upa jok chu anawa ven him lo awang chuan a an khum ma se lal fanu te chuan aman chu dragon ru chuak tu ani ba ka Charlie chu son ani thu soin in ti boina ti chuak tu ani thu an soi lalnu le lal fanu te in kar chu a boi to na kalain thil thleng chuan an in kar ati chiat zual pha hle lal fanu chuan a fapa chu lal alani tur thu le aman chu atong film khur lo thu a soi ve bok lalpa chuan aman hena chuan chu tiang thu chu tu the dar nge ti in a zot aman chuan ego chu a mo pu ego chuan apa hena chuan ama chau ni lovin rampum puya chuan chu thu chu an threvek ti in a hril lal chuan an boina te chu thei ngil tur le chung ko an ni awang chuan thataka in en kol ton turin ati ma se lal nu chuan ala pom jam theilo Charlie chuan amita chan ve tur ani ati ti chuan Alison chuan Christian chu Charlie mit la turin ati night te chu an chemai ngam lo Alison chuan chemte la in lal fanu chu a be ama a thian ni thin kha tuna chuan hmel ma an lo ni ta chemte chuan lal fanu kut chu atina aman chu ron tong chuakin amit le dragon chu in thleng puya aron som ti chuan a fer don ba ka an boina chu a re ang ati auto po chu a fanu ruma avakal ta chuan Alison chuan a che dan te chu ngai to in alo in chir hle lalnu in lal fanu chu chemte nen a be tak mai awang chuan lalrama chuan soineu neu atam pha le auto chuan a fanu chu lal ber betura ti in amana mita chana wang chuan athil ti chu ngai damani theinan beturin ati do theitaka an nga ka ni chuan hne na an changang ati bok
atuk zinga chuan scholar chuan lalfanu bana hliam chu alo en kolsak lenor po chu aron let le anfa te chu ama fa ngei ni lo ma se a hmangai em tho kum tam tak anin nei hnuwa po anin remna anga an du tua om theina chu an lakal pui zel lalfanu chuan an pahnia fa an nei ani chuan an soi chiat na te chu a re mai ring chu ti chung chuan lalfanu chuan a pasal chu alaza em tho lenor chuan lalfanu chu lal thu thlenga lua theinan atan pui tur thu atiam lalpo chu an ram lama let le in a thla nan dragon in aron zui piang suala po chu engtine mo lalnu hnena chuan alo om le chupa chuan lalnu thin urna te chu hria in afapa mit aya chuan phubala turin aron fui mase lalnu chuan du lovin a hun ala thlen ve mai ring lalfanu po chuan chutia om mai mai thi chu adu big lo lal thu thleng chang tur chuan lamtanga momo ti a hre chiang hle ti chuan lalfanu chuan apate chu nei turin ati anin zomani chuan tu ma an hlawangai to lowang damon chuan remti ma se lenor adam ve chung chu lalfanu chu anei tak tak theidon lo ti chuan an pahnih chuan ruam manna an siam damon chu arukin lenor bialpa awahmu ti chuan aruka inremna an siam pon lama chuan mipuita chu thlamuang takin an khosa damon chuan lenor bialpa chu lenor be turin ati ti chuan an pahnih chuan an tlan bo thei tur thu a hril ti chuan sipai ta chu bumin an tlan bo ta henia nu pui chuan afanu te chanin tuna afapa achan le lalfanu le damon ta chuan boruak dai deuh hun ngakin in nei ceremony chu an buat sai ti chuan an pahnih chuan nupa taktak an lo ni ve theita reivak lo hnuah chuan henia long chuan bei atok hun kal zelin henia long bei ani atang khan kumruk alo liam der to henia ngonga chuan zaina hnu ma omin tuya chuan atla adin mun chu hriat ala ni lo heng hun chung zong hian anuk pui chuan ama ai o in henia chu azong na sa hle henia unau pa chuan adin mun chu lo tumin lalnu le auto tenen an tang dun a unau pa nu pui po chu a hlau lo hle an ram chu lalnu kuta omin lalpa chu alo thi tep to damon le lalfanu te chu hlim taka khosa in damon po ni tin puka dragon tikeu turin akal thin ti chuan henia unau pa chuan lal thu thleng chu nei atum thu an ron thril lalfanu chu mang angin lalrama avalet le council te po chu lo thu khomin hun rei tak chung chu lalnu le auto chuan an ram chu an du danin an kai hruai to ga chuan mi khwal an lo thlen thu hrilin lalnu chu lo chhon turin akal ngal lalfanu le damon te chuan rem changa la in lalber pin dana an lut room chu thim hle in damdoiri manam hle bok laldin mun chu thalo hle in laldin mun chu thalo hle in ataksa ti chet son ringot po alo har sat hle ma se afanu chu alo la thei ngil big lo damon chuan henia be ani dan te chu asoi chuak tun thlenga a omna an la hriat lo thu le athi nge adam po an la hriat lo thu a hril an ram chuan ama thlak tu turan zon mek thu a soi bok lalfanu po chuan apa hnena chuan fa anei le thu a hril lal chuan thok a har sata wangin abik taka siam thing pui chu amamo ma se damon chuan dikin a hrelo lelama lalnu chu a thin rim hle a chan chu an chia hlo zinga mi chuan prince ego chu amut pui wangani ma se chu nu chuan pha in hrai rui ani thu le a har chuat chuan alo tlai to thu a soi lal chung kuat i ming chelo tur le zep tlat turin a in tiam ma se lal nu chuan poisa pe in lal in chu chu san turin ati ti chuan a rai lo nan damdoi ei turin ati bok ti chuan lal nu chu ego hnena kalin meichia a boi puilu tuk le a hnuwa an boina chu ama chuan a chin felzi angai thu a hril ti chuan ego chu lak lo le ama angfa nei chu poyati thu a soi lalfanu le apasal chuan lalpa damdoya chuan fel lo omni in an thria anin biak mek lai chuan lalnu aron lang damon chuan lalnu le auto te chuan lalram chu an kai hruai that zia thu alo hril dai ma se lalpa damdoya chuan nim chi khat edik thei omin chu lalnu in tum reng wanga ti ani em ti in a zot ma se lalnu chuan alo pha lalfanu fapa te po chu lo te kualin prince aman anwamu alo puitlin to ba ka in sual ta chu alo thiam to hle ti chuan tuipui sipai te chu ron langin henia po chu lalnu tan alarin omreng lalfanu chuan lamtanga nei lo awang chuan henia nu pui muturin akal ma se afapa a chan ba ka lalfanu chu tual thattua a ring hlel lalfanu chuan pha in afapa te le henia tunu te chu in nei a phal thu a hril ma se henia nu pui chuan enga ma angai lo lalfanu chu lalnu nen anin kara buaya wang chuan hreom tuar tira du zana chuan lalfanu chu apa hnena tanpuina dil turin akal hun rei tak chung dal thu thlenga
awang chuan phurit a phur ani apa chuan lal thu thleng lua tum tu zong te chu a beilet pui thei a bei se lal chuan auto chu chung ko in hmu khom na buat sei turin ati lal chu dam lovin chaklo hlema se lal ram tan chuan a thei to pachua auto po chuan lal ai o in hmu khom na chu a kai hruai night veman henia naw chuan tuipui chu henia omtak lova chuan hruai tu an momo in ama veman chuan hruai tu ani du thu aron sei ma saber lal fanu thu sei hun lo thlengin thu a sei ma chuan rin lok lo tak mai in lal aron kal engtina motak hian lal nu chuan nuam alo ti lo lal ber chuan a hmel natna awanga cheto tak hlia khu nan mai kor aron vua lal chu a chau to em awang chuan alal lukhum chu atla mase damon chuan ron puin alal thu thlenga chuan a thut tir ti chuan henia a thi nuwa chuan anu pui chau chuan adin mun chu an luat thei tur thu aron puang mase anu pui chuan a pasal du dan anga charlie chu lal thu thleng chan tir adu veman chuan lal chu an chung ko boina in rol turin thu anei lo thu aron soin lal fanu chu meichelak tlak lo mai ni in afa te po chu son an ni thu aron soi bok charlie chu tuipui lal nia henia thlak tura atlin zo lo thu a soi lal chuan alei tan sak turin ati mase damon chuan alu atan sak ta jok lal chu apin dana chol hadam turin akir le chumi zan chuan an chung kwa chuan royan kil ho chu roi chu in neilom na tura buat sai ani an maloka chuan lal fanu fa pa te chuan henia tunu te chu an nei don ani ti chuan lal rama chung ko thil ti theiber te chu anin zom don ani lal chuan a mai kor chu la thla in adam rei to don lo thu a sei aril ru chu hlimna le hre omna in a fan vel ani lal chuan chu ta om te chu shevek ma se anin kar chu a thalo hlom hle ti chuan anin kar boina chu da tha in lal ram chu alo thadon ani ati lal fanu po chuan lal nu hna chuan khang kum zong chunga a en kol na awang khan lom thu a hril lal nu po chuan lal fanu tan no domin ego pon atu te chu alo fiam ve bok mase lal fanu fa te chu an thin rim mase boina a thlen lo nan anin sum ti chuan an vai chuan an lam ho chu chuan engtina mo in an boina chu ati zia ompha lal chu a chau em awangin apin dana hruai ani lala chu avele aman chuan azia chu in no chu alakang mase akam chuak te chu a thalo hle lal fanu fa te chu soi chia in kumkalta a amit an ti delawang khan ala thin rim hle ani anin sual boilo nan an lo khapwat lal fanu po chuan an din mun hria in atu ka chuan afa te chu an ram lama let pui adua dragon thon let tur thua soibok lal nu po chu lalpa pindana avakal thil thlenga wang chuan ngai damadil lal chuan amu manga ego chuan lal ram chu op don ti alo hril lal nu akal le nu chuan chia lo te chuan chanchin thalo tak an ron thlen lalpa chawle chaklo to tak mai chu a thi thu an ron hril lal nu na lo hriat chuan rang takin auto chu a hril ngal lalpa chuan a thi dona ego chuan ama thlak se adu thu te chu a hril bok rang takin in mu khom na nei ani ngal auto chuan lal du thu sam nu nung te chu soin ego chuan lal thu thlenga lua tur thu a puang mase chu chu fiana a om lo ba ka lal fanu chu lal thu thleng chang tura nem nge ni in lamtang anei thata wang chuan pai thlak mai a har sadon lal nu chuan ego chu lal thu thleng chan tir tur chuan aru ka beina amomo ti a hria ti chuan lot pakhat chu ron dingin lal nu chu dot soya apu a chan chu ama chau chuan lal thu nu nung hria in hriat pui tu anei lo wangani tuna a fapa ego chu lal thu thlenga thu tira du a soi zo chia chuan christian a chuan aron that ngal lal nu chu tu manan soi chetur ani lo aron ti chuan commander chuan christian a chu bei atum kor tir te po chuan lal nu chu tha a lal thu thleng chu chu sakan du lal nu chuan lo khapin lalpa in lal fanu chu apmangai zia chu an hria auto chuan lal fanu chu hual turin ati te chuan commander chuan a ban thu soin lal chau chuan thu a pek thei ba ka an vai chuan lal ta na an rin oma wang chuan midang thu pek an zom du lo council meeting an zo nu chuan auto chuan ego azong mase a hmulo a hnuai mi te chu zong turin ati ego chu infiam turin alo chuak lal nu chuan ego hruailet turin christian a chu ati aman po chuan zui ve atum a chan chu ama aya a unau pa hre chiang tu an om lo wangani ti chuan a tu ka chuan khopuya no chi zorna hmun puya ankal kong khar tam takan kik nuwa po ego chu an la mu theilo lal in lama auto chuan lot ho chu alo fui por mek on lama chuan lal fanu lam tang ni om taka langin lal fanu phatsana lal thar lama tang turin minatum atam jok chuan an zom mase then khat ve thung chu lal fanu tan an rin om reng aman pon a una pa zong angalan tum ma se lal thu thleng chu aman chana tum lam thiam pakhat chuan ego omna azon pui mun pui lama lot pakhat chuan lal fanu chu thu hrilatum mase a chu ma chuan auto mi te chuan an lo man raven chuan in soifia tum ma se anun chu ader thon pha ta hle lal nu po chuan a pasal vuina tura buat sai
alu chunga chuan alal lukhum chu khum tirin atrap ti chuan henia nu pui mu turin akal lamtang nei adu ba ka a dragon ta chu nei adu ani lalnu chuan a hmel ma te chaklo na lai soin henia nu pui chuan a fapa a chan ba ka a fanu te chu lal fanu ina phat san bok nen a thin rim hle atu te po chu thisen zom an ni lo ati bok a pasal po chin hriat ala ni lo bok a ma chuan henia nu pui chu lal thu thleng chang theidin hmuna ading thin ma se meichia ani awangin thlan ani lo tuna chuan lalnu chuan an pahnia an ran dun chuan dal ram ro pui takan din thei ani ati ti chuan in ngai tuana hun pe in a kalsan lelama otomi te po in meiche pakhat aria ti mingpu chuan ego omna a hria nia soin a hril chuan tharun thona ti top turin a phut ti chuan du thlan tur nei lovin an pom sak Christian ale aman te po chuan an lo hria ti chuan otomi te chuan ego chu abirulai an va mu ma se ego chuan mun puya let le chu alo du lo ti chuan ti luina in an hruai ma se Christian ale amana te watong fu in Christian a chuan alo bei ngal aman pon auna pa chu alo man aman chuan lal ber thi thu le ego chu lal ni tura ruat ani thu a hril ma se ego chuan alo du lo zalen taka dam chi alo du ma se Christian a chuan a hruai le tho lal nu chulung oi lo hle in apa mu turin akal ti chuan otoan ego zong tura mi atir ti ta chu awashria hun rei tak chung chu thu nei na keng ko turin alo thunun ti a hre chuak ego chu lal thu thleng lu tura ti ni in lal fanu chu tu man an ti na tur ani lo ti chuan a soizo chuan piang sualpa mu turin akal ani chuan lal rama chuan phiar ru tu tam tak omin an mani awanga ego chu auto chuan a zon mu thei thu alo hril van doi thlak takin chung jinga pakhat chu lal nu chia lo jinga mi alo ni lalnu in arem ti ani chuan ati hlum ngal tur thua soi aleta chuan lalnu nena zantin hun man dun chu adu chumi zan chuan henia nu pui chu night fel takin a chan chuak mase an kalna lama chuan mi puyan tam em awangin anin hlodai lalnu po in afapa chu lalni turin alo fui ve bok mase ego chuan dot soya angai a chan chu lalpa chuan lalfanu chu lalni tura aruat tlat wang ani afapa chu a min mai theilo lalnu chuan afapa chu chemte pe in chu chulal thu thleng en tirna ani auto po in lal thi thu lo puangin ama thlak tu tura puang bok ti chuan ka te chuan ro pui taka lal thu thlenga lu theinan kong an lo sial sak pui thiam chuan ceremony te buat sain Christian chu lal lukhum khum tir turati ani henia nu pui chu aru kina chuak ego chu ho chuakina zam hle ma se mi puin an lom pui ta ka chuan aza zumna te chu re in achem chu thil ti theina le ro puina en tirnan a choi kang ti chuan lal ram veng him turin a in tiam chu ti lai tak chuan dragon in aron bei thut achunga chuan henia nu puya lo chuang lalnu mita chuan hlauna omin afapa chu aveng dragon chu an hma a chuan a hram vak ti chuan lal ram chu an chu santa lal fanu chuan thil thleng hrelovin afapa chu abia afapa chu no pang hlema se tui puya ro rel tu ani don lalnu chuan lo hnemin ani po kumsom pali leka apa in lal thu thleng lu tu ani tur thu anem nget ti te chu a hril chu ti lai chuan ton hriat la nei lovin a buai hle ma se a thei to pa chu reng ani chu ti lai chuan night pakhat chuan henia nu pui chu thlerkara dragon nen a let le thu aron soi lal hne na thu poimo tak hrila tum lain alo thi to ti chuan ego po chuan lal thu thleng chu mi zong zong ma a alo lua ti ta chu lal fanu awashril arin omawanga soini in do cho chu atum wanga ni lo lal fanu chu apa boral na awang chuan aril ru an na hle lalnu chuan afapa ego an lal thu thlenga lua theinan lalpa chu athat ni in a ring anua chuan lal fanu chuan nawa ve ma se rei taka ve hnu po chuan a nei theilo chial ho ta chuan puitum ma se ama a nei chu atum tlat ti chuan a chakna zong zong som khomin naute chu a nei ta ma se rei lo te a naute chu a thwa top ta dai damon chu in do turin alo in puwa cha ve mek bok lalnu in an thlir kar be atumani chuan ati chiat vek tur thua soi damon chuan lal fanu chu night pahnih veng turati in an du lawani chuan avo ngal bok a hnuah chuan damon chuan an fa chu a thi ti a hreta ti chuan a vuina hun an mang chuni chu an pahnih tan chuan chanchin lungchiat thlak tak hriat na ni ani ti chuan night pakhat chuan lal lukhum ron kengin lal nu lani mai tur chu anun na thapa veng him turin aron in tiam an vai chuan lal fanu hma a chuan an thing thilom lal fanu chuan in hmu kho ma ko ngal an sipai te chu an la tlem em awang chuan ral bei chu a har sadon hle an van neina om chun chu an dragon te chau chu an ni voi khat mai al an phu chuan sipai tam tak ati hlum thei ani ma selal nu te po chuan dragon puitling pathum nei ve in gat pakhat chuan an long te chu thlerkar an thlen to thu aron hril auto chuan thlerkar thlengin lalfanu nen in rem siam na nei adu lalfanu chuan a dragon chu boruwa ka thlo tirin ami khwalte alo lom na turati ani an vai chuan an lo hlau hle
lalfanu heni chuan lalfanu mai ani to lo thu le lalnu ani to thu lo puang auto te chu a hmel ma te an ni thu soi bok auto chuan lalnu chu ram le thilpek tam tak a pek tur thu atiam ti chuan thlamwang taka a chung ten en omin afa te po chuan an lal rama chuan din hun thatak an nei tur thu atiam bok damon chuan afa te ego hnuaya kun tur chuan a phal lo a chan chu zu he le nom chen thrat ani wang ani ti chuan auto chuan ati thei to berti in lalfanu le lalnu in an lo chiar thin le khabu chu a hmu auto chuan an pahnih in kara in thian thatna te chu a hriat chhuat tira lalnu nen an in kara fela du thu a hril chu thu a hriat chuan heni chuan atu ka channa a pek tur thu a hril a jana chuan heni chuan ti dan tur te ngai to in lot te chuan dragon an nei veka in dona a chuak ani chuan dragon te chuan an hal ral vek don ani heni chuan mi puita nun na chu lal thu thleng in chu wang mai mai a thapa du lo damon chuan anu pui du dan chu a pom pui lo ti chuan ro rel chu ati top damon chuan tu po dragon thunun tu apiang chu lal an ni thei ani ati an pahnih chuan an thu a in hmu thei lo henry nu pui po chuan a pasal chu alo en kol van nei thlak takin alo dam chuak ma se ataksa te chu ana in a chak lo hle kum tam tak thu nei na le thil ti theina te a uma anu pui le afa te kalsana tuipui in dona a atel to hnu pon anu pui chuan thatakin alo en kol tuna chuan an fa te le an tu te nen chuan ralmuang taka thlir kara om chu an du ber to henry anu pui chuan lal thu thleng in chu na chungchang te chu a hril a hnuah chuan henry chuan heni chu tlo in sipaya pe ma se heni chuan in do ti chu chu alo du lo an lal ram te chu in zom tir alo du zok henry chuan a thi tep hnuah chuan pirate te chu a hne thu le tuna chuan tuipui chu ama thunun na hnuaya a om konga dangani chuan capitala let le na a om lo ti a hril bok heni chuan capital chu hualin lalnu le a sipai te chu in peturin ati lui thei ani lot dangte bula chuan tanpuina adil thei bok afa te chuan dragon chunga chuangin lot te hne na thu thlen tur chuan anin pe annu chu lal thu thleng lua tura pui an du ani an chuama chuan heni chuan afa te chu ti tura hril ti chuan an vai chuan lal in lampanin an chuak ngal damon po chu dragon puka alut ma se athil ti tum chu an la hrelo annuah chuan charlie chu an lamtang pakhat lal in chu awa thleng ma se awa thlen chuan ego chuan thu an lo hril thei to aman atir alo ni hlokna an tel tur thu te hril ma se chu lot chu heni ilaka alorin om to lo ti chuan charlie chu chuak turin ati aman chuan charlie chu in bei puya du ma se lot chuan aram chhunga in sual chu alo rem ti lo charlie chuan hlavin a dragon nen chuan lal in chu ruah surna satak hnuaya a chhuah san dragon chuan a hnung lama zui tua om ti chu a hria aman lo ni in a dragon khal chu a lian zawk hle ma se charlie chuan a dragon chu thlok hniama lungkar thlok turin ati amana dragon chu alen ema wangin aleng velo ti chuan an pahnih chuan mei alin anin phu a hnuah chuan charlie chuan lung omna chu chhuah sanin aman chuan aron that aman chuan thre oma ti hle a chan chu a mit chawadu ma se charlie chu tha khera du lo heni chuan lo hria in afa pathi na rap thlak taka wang chuan aril ru an na hle lalnu laka chuan a thin urna a so sang hle phubalak du na thin lungin a khat a top ta